Pasalṭha Hrangkapa Bungsawm parukna ziaktu H Lallawmkima, chhiartu C Lalngaihzuali. Khawchhung lamah pawh tlangval a hria apiang te chu Hrangkapa zawn turin an liam ve zel a. Kalkawngah tlangval lo kal an tawh te chuan Hrangkapa pa chu an zawnpui a, a then sanghal zawn turin an liam zui ve bawk a. In an thlen chuan Lalpa Sairenga leh a upa te nula tlangval te chu Hrangkapa te inah chuan an lo awm teuh mai a. Hrangkap a nu Pi Sawihliri chu lo inhni thlawp thlawpin a pasal Hrangcheva chu Valte pa enge i an, i tha tiraw ti chuan an zawn lai chu a lo kuah chung a. Hrangcheva chu dim te a la thlain khumah chuan an han mut a. Hrangcheva chuan, Valtea nu ka tha alawm, chap tawh suh. Ngaihtuahawm ka ni lo ve, a han ti a. Chutih rual chuan Lalpa Sairenga chuan artui a kente chu Hrangcheva chu pein bawlpu a kohtir nghal a. E khai, Hranga a va zia lo ve aw. Tlema tlemah nun kan chan tep chu a nih hi a, eng em i ti lovang a, i tha leh vat turah ngai ang, a han ti a. Hrangcheva chuan, Lalpa ka tha lutuk a nia, ngaihtuahawm ka ni lo ve. Mite kan ti buai ropui si a, a va zia lo ve aw, a han ti a. Lalpa chuan, E khai, inthlahrun tur a awm hleinem, kan khua zet hian a sin ni, inchhungkua chu tibuai zawk thin ni, a han ti a. Hrangkapa chu a nu chuan puan a veng lo tih a hmuh chuan a puan ven tur a tah thar sak chu a lo pe nghal vat a. Bawlpu a lo thlen chuan Hrangcheva hliam te chu buaipui nghalin damdawi te a hnawih sak nghal a, a ngaltliak Lam tuamna chu a phelh a, Hrangkapa chu bawlpu chuan remhria a ti hle mai a. A ngalruh tliak lai chu an hmet a, a tliahna lai chu a han hmet kual a, a ngalruh chu a sawp leh keh ni a hre lovin a bung hmawk ni chuan a hria a. A theihtawpa hmet rem in ni a a inhriat hnu chuan hriak lam thil ni awm tak chu a han hnawih a. Puan pan te in a tuam hmasa a. Chu mi zawhah chuan ruh tliak damna tur rua atanga siam chuan damin puan chuan a tuam hnan leh ta a. Hrangcheva chu bawlpu chuan tuar chhel a ti hle mai a. A ngal ruh tliak a hmeh lai pawh chuan na ti awm chuan a awm hauh lo mai a. Bawlpu chuan, I ke tliak chu a dam leh vat mai ang, indim erawh chu a ngai dawn a nih hi, a han ti a. Hrangcheva chuan Bawlpu hnenah chuan lawmthu te chu a han sawi a. Lalpa leh upa te midang ho chuan Hrangcheva chu an khawngaih hle mai a. Pafel leh tlawmngai, mi rethei te duhsak em em tu a nihna chuan mi khawngaih a hlawh phah hle a ni. Val upa Zaluta te pawh chuan sanghal chu an rawn zawn thleng ve ta a. Hrangkapa pa Hrangcheva hliamtu chu an en laih laih a. Lian an ti hlawm hle mai a, a ngho te chu a pir var vuh mai a, sum sarih aia a len mah an ring hlawm a. A ruang am te chu a sei zar mai bawk nen, tiang sanghal hi an kawlh duh hle niin an sawi leh nghal a, nghal chang tia sawi te pawh an awm chawk a, tiang sanghal hi nghal rul tiin an sawi bik thin a ni. Tlangval ho chuan sanghal chu an chan nghal mawlh mawlh a. Hrangkapa te pawh zanriah la ei lo an nih avang chuan inleng te pawh pawn lamah an chhuak hlawm a. Lal leh a upa te ho chu lal in lam pan chuan an haw nghal ta bawk a. A thiante ho pawh chaw ei ve nghal mai tur chuan an han sawm a, zanriah te chu an bar sawk sawk a. A pa pawh chuan puar takin chaw chu a ei thei a, an lawm tlang em em a ni. Zanriah an bar kham chuan inleng te chu inchhung lamah an lo lut leh nghal a. Hrangkapa pa chu ngaihtuahawm tak a nih lem loh avangin an ti ti laih laih hlawm a. Val upa Zaluta ho ten sanghal an chan zawh chuan sanghal sa te chu an sem zung zung a. Tlangval thenkhat te chu in lamah haw in Hrangkapa thiante chu an haw ve ta hrih lova. Zawlbuk haw a la hun lem lo bawk nen, tlangval thenkhat te pawh chu an zawlnu te hruaiin Hrangkapa te in lam chu an rawn lawi leh chak chak a. Hrangcheva leh a nupui sawi hliri chuan Mite an chunga an that zia an hmuh chuan an lawm em em mai a. Lo leng lutte hnenah chuan lawmthu an lo sawi mawlh mawlh zel a. Lenghawn arte a khuan chuan inlengte pawh chuan na tak leh zan menpui ngai tura an dah loh avang chuan ṭin zai chu an rel ta hlawm a. Hrangkapa pawh Zawlbuk riak tur chuan chhuah a han tum a, Val upa te chuan i pa buaipui a ngaih hi riak ve lo ve an lo ti tlat a. A thiante pawh chuan Zawlbuk kai lova Hrangkapa te riahpui mai chu an tum a. Hrangkapa chuan a ngai lo ve, kan tih hah teh reng che u nen a lo ti a. Mahse riahpui chu an tum lui ta tho va. Val upa Satliana chuan a ni teh tak e, riahpui ru khai a rawn tih takah chuan Hrangkapa chuan a dang duh bik ta lo va, rei vak lo ti tiin Hrangkapa pawh pa pawh a thisen chhuak nasa nen a muhil zui bawrh bawrh a. An ni pawh chu an chau tlang ve deuh bawk a, mut zai chu an rel ve ta a. Hrangkapa thiante chu rei lo te ah chuan an muhil ta bawrh bawrh a. Hrangkapa chuan a pa an chan teuh zia te, mite an chunga an that zia te a hmuh chuan a lawm hle mai a. Chutiang vel ngaihtuah chung chuan a lo muhil zui ve ta a. Zing khawvar dawn hnaih chuan a pa chu a rawn rum ṭiah ṭiah a. Hrangkapa chu a pa rum chuan a ti harh nghal a, a tho nghal vat a. A pa chu pan nghalin a pa chuan, Valte, tui min lo pe teh a lo ti a. Tui te a intir hnu chuan a pa pang chu a khawih a, a lo sa vur mai a. A khawsik chu a lo sang hle mai a. A nu leh a thiante pawh chu an thawmah chuan an lo harh ve nghal a. Hrangcheva chu a thiam dan dan chuan an han buaipui a. Tuivawt te chuan a chal te an han dep a, an buai mawp mawp lai chuan kawl pawh a lo eng der tawh a, Pu Hrangcheva pangsa pawh a lo dai ve ta diai a. Hrangkapa chuan a thiante hnenah chuan, Va haw tawh u, in lamah tih tur te in ngah ve em kha, ka pa chu a ngaihtuah awm tawh loh hi, a han ti a. A thiante pawh chu rei vak lo la thu muangin anmahni in lam pan chuan an haw ta hlawm a. A thiante an haw hnu chuan Hrangkapa nu chuan eirel chu a buaipui nghal a. Hrangkapa chuan, Ka nu, vawiin lo hal tum kan ni tawh a, ruah te pawh hi a hnai tawh viau hian ka ring a ni. Ka pa heti hian a awm leh bawk nen, engtin nge ni ang aw? a han ti a. Pi Sawihliri chuan, Valte, a ni khawp mai. I pa a lo inhliam leh bawk si nen, engtin chuan kan ti dawn ni maw? a han ti a. Ka nu a nih chuan vawiin lam chu ka pa ka awmpui mai ang a, a khawsik te a awm lem loh chuan naktuk lamah lo chu ka va hal ve mai dawn a nia a han ti a. A nu pawh chuan, Ni e, eng em a ti lo vang a, vawiin chu in lamah awm ve phawt mai teh a lo ti a. Hrangkapa rilru chu buai ve hle mai a. Sihpui lal Rengliana te hruai tura thawh chhuah a hun tep tawh si. Lo a la hal lo bawk nen, a hal chuan mangkhawh a ngai zui leh dawn bawk nen, a kang tha a mangkhawh tur a tam loh hlauh chuan a vannei hle dawn a ni. Lalpa hnenah chuan midang kal mai tur chuan a ngen mai dawn nge? A lo intiam tawh si a, tih puitlin loh chu thil hreh ber a ni bawk si. A rilru chu a buai ve hle mai a ni. Mauzawl nula tlangval ho pawh tukṭhuan ei hma aṭang chuan hnatlang nghalin nikhatah in chu a tam thei ang ber sak hman an tum a. Hrangkapa te ṭhian ho chu hnatlang lal in Hnatlan lalin a awl a, khual kal haw an nih bakah Hrangkapa pa a lo inhliam leh zel nen. Hrangkapa leh a thiante chuan duh lo viau mah se an hnial duh ta bik lo va, mipui pawh chuan awm an lo tihpui em em a. Nula tlangval te chu insakna hmanrua lahin an phe suau suau hlawm a. Hrangkapa te chhungkua pawh tukthuan te eiin Hrangkapa nu chuan an pa chu chaw ei tur te a siam a, a mutna khumah chuan a pe a, sakhi satui hang te chu a siam sak a. Hrangcheva chuan, Valtea nu, i rawngbâwl chu a va tui em? a han ti a. Valtea pa, tak tak maw, ei teuh rawh aw a han ti a. Hrangcheva chuan chaw ei kham chuan Hrangkapa nufa chuan tukthuan chu an kil ve ta a. An ei kham chuan Hrangkapa chuan a pa hnenah, Vawiin chu hnatlang min awl bawk nen, in ka awm anga naktuk lamah i that chhoh zel chuan lo hal chuan ka kalsan zawk dawn che nia a ti a. A pa chuan, Valte ni e, kei ka lo inhliam nen i hah phah dawn ta a nih hi a han ti a. Hrangkapa chuan, Ka pa, hah phah lo ve, Puitling ka ni ve tawh alawm. Keimah pawn kan lo chu ka veng zo em em ang. I dam vat ang a, kan chhungkuahin kan la feh ho leh dawn alawm, a han ti a. A fapa puitlin zia a hmuh chuan Hrangcheva chu a lawm hle mai a. An in kawngkhar chu rawn ri rak rakin Saihlira leh Tawnluaia chu an rawn lut hlawl mai a. Hrangkapa chuan, E khai, Saihlir, Tawna rawn thu rawh u khai, a lo ti a. Saihlira chuan, Nimin lam in chanchin ka lo hre lo va. U Dengliana nen Herhsengaw lamah i vak khawthawng ila kan ti a, kan lo chhuak bo daih alawm mawle. Zan lam kan lo haw tlai leh bawk nen, a han ti a. Hrangkapa chuan, A nih chu mawle, inthlahrunna tur a awm hleinem. Chu engsa nge in rawn hawn a? a han ti a. Saihlira hi Lal Sairenga fapa a ni a. Hrangkapa te nen hian tet te atanga Tawnluaia te nen lo inkawm chho niin an inngaina tlang hle a ni. Saihlira chuan U Dengliana'n sanghal a kap a, kan chhui viau pawn kan man thei ta lova, beidawn san mai kan hreh nen kan tlai phah ta vek alawm mawle. Hauhu ka kap hlauh a, chu zawng chu a ni e. Hei hauhuk sa hi in i pa ei turin ka pa in pe turin min ti a, ruh lam tan a lo tha a ni awm e, a han ti a. Hrangkapa pa chuan, E khai, Saihlir, a van lawmawm ve aw, kan tan hian in van thlamuan thlak ve le, a lo ti a. Saihlira chuan, Ka pa Hrang, nangmah Ni hi kan khua ti thlamuangtu ka awm loh hlanin thianpa hranga hian khua a lo thlamuan nasa bawk nen tiang ang thianpa ka neih hi ka lawm tak zet a nia a han ti a. Chutih lai chuan Dengthuama leh Kapzava chu rawn lut ve bawkin Kapzava leh Dengthuama hi inkawm ho tho mah se an naupan laiin an intihhuai thin em a. Insual an chin vang te chuan an kawm tha peih vak lo thin kha a ni a. Tunah chuan Hrangkapa zarah tun hma zawng aiin an inkawm ngeih ta zawk a. Saihlira pawh chuan thil kalphung chu a lo hre vek tawh a, a lawm em em mai a. Tunah zawng pasaltha pali kha pakhatin an pun belh leh ta, panga an lo ni ta, thih leh ruam khatah dam leh tlang khatah tiin hrui khat vuan thapin an awm ta a. Hrechiang lo khua tan chuan hlauhawm tak an ni dawn a ni. Dengthuama te ho chuan Hrangkapa pa in hliampui a tawrh tak si ah chuan an thianpa chu awmpui phawt a, a tuk lama lo hal mai chu tha in an hria a. A tuk lama inlawm a lo hal tur chuan thu chu an ti thlu a. Saihlira pawh chuan lo halna a kal ve chu a tum ran bawk a. Hrangkapa te chu lo chu halsak mai an rel a, mahse Hrangkapa chuan duh lovin a kal ve tur thu chuan a chhang a. Hrangkapa te thian ho chuan haw pawh tum lo chuan Hrangkapa te inah chuan an awmpui ve nghal a. Saihlira chu hnatlang turin a kal leh ta nghal a. Khua te a lo tlai chuan hnatlang ho pawn in an lo in chu an lo sa nual hman tawh a. Lalpa Sairenga chuan thlir kualin a lawm hle mai a. Hrangcheva pawh chu a hliam tih loh chu khawsik bawhtu a awm lova a tha viau mai a. Hrangkapa thiante a nu pawh A nu te pawh chu an lawm tlang hle mai a, a thiante pawh chuan chinsan zai chu an rel ve ta a. Zan te a lo nih chuan Hrangkapa te inah chuan inleng an rawn chuangkai leh ta chak chak a. Hrangcheva pawh a ketliak tih mai loh chu khawsik lehna dang em em a nei tawh lo bawk a, a harh tha viau a. Inleng te an chin chuan Hrangkapa pawh zawlbuk kai lovin mut zai chu an rel ta a. A pa pawh buaipui ngai lovin tui takin a muhil thei a. A tuk khua a lo var chuan Hrangkapa chu hma takah a tho va. Rawng a bawl zung zung a. A nu a rawn thawh chuan ei a lo peih vek tawh a. Tukṭhuan chu a bar a. A bar zawh chuan insiamin lo hal tur chuan a chhuak zui ta nghal a. Kawtchhuah lam chu a pan nghal a. Kawtchhuah a thlen chuan a thiante chu a lo nghak a. Rei pawh a nghah a nghah hma chuan a thiante chu an rawn lang ve ta a. Saihlira chu a rawn tel ve a. Hrangkapa chuan, E khai, Lalfapa chu khawiah nge i kal ve dawn a? lo ti fiam hlutin. Saihlira chuan, Lalfapa nih pawh hi in zingah chuan a theih lo ve. Lo ka hal ve dawn a nih hi, a han ti a. An han nui hak hak hlawm a. Kal chu an ṭan ta nghal a. Kawng tluanin an infiam bawrh bawrh a. Dengṭhuama te leh Hrangkapa te chu inriin a dai dengah an awm a. An hla ber a, chuta ṭanga hal ṭan chuan a hnai lam chu hal chhoh zelah an ti a. Hrangkapa te vah chapah an va thlen chuan Roshan an rel leh a. Hrangkapa leh Dengṭhuama an vah chap chu Hrangkapa leh Dengṭhuama chuan lo hal mai se, an inri bawk nen. Tawnluaia te vah chap chu Tawnluaia Saihlira leh Kapzava chuan lo han hal mai se, a mawng atangin an dep kai ang a, tichuan lo mawng kawr lamah kan tawlh thlain kawrah kan infin tlang dawn nia tih chuan an inthen tlang ta a. Hrangkapa leh Dengṭhuama pawh vahchap mawng lam pan chuan an kal ta nghal a. Hrangkapa ten vahchap mawng an thlen chuan Hrangkapa nen inri an ni bawk a. Hrangkapa chuan i lo hi vau sir lam atangin rawn dep phei la. Kan inrina kawrte zai laiah intawkin kawrpuiah kan tla thla dawn nia tiin an inthen a. Dengṭhuama chuan vahchap chu a dep kai tawh tih hriat tak chuan mau chu a puak ri ta ṭak ṭak a. Hrangkapa pawh chuan an dep kai zui ve ta a. Vahchap a ro tawh bawk a, a kang duh kher mai a. Hmun li laiah an deh kai chuan a laiah an intawk a, an thlang kawrpui lamah chuan an tawlh thla ta a. Kawr dai tak mai an thlen chuan lui tui fim tak te chu an in khawlh khawlh a. Lung chungah chuan an han thu hahdam a, an lo hal ri pawh a tha ta dur dur hle mai a. Hrangkapa chuan a thutna thlang li chu a zuk thlek dak dak a, nghahrah ngun tang awm vel rawn lang leh zauh zauh thin chu a hmu a. A tho va, a zuk en chian chuan sangha lian deuh deuh an lo tam mai a. Thehkang pawh a lo har lo tawp dawn hi a, a han ti a. Tawnluaia chu a han ko va, an entir chuan thehkang chu an chak ta viau mai a. Chutih lai chuan an thiante pawh chuan an rawn fin ve ta bawk a. An thiante nen an han inhmuh ve meuh chuan tui chu thehkang mai an rawt nghal a. Lithlanga lungte chu phawk nghal sawk sawkin tui paihna tur chu an hai ta nghal a. Hrangkapa chuan Changpui lian tak chu a sat a, a kawr chu a han hik a. Liko atanga tui luang lut chu changel kawr chuan lithlang lamah a khawh tir ta daih a. Tui paihna an haiah pawh chuan li chhunga tui chu a rawn luang chhuak ta huau huau va. An hai zui zel a, tui pawh chu a kam chak hle mai a. An lo hal pawh chu a kan vang lai a thleng chho va, a rik hian a ri dur dur mai a. Mei inhlap ri te chu a ri hlup hlup a, an awmna te chu mei vap chuan a rawn tlak dum phung tawh mai a. An ni lah chu hlim tak chuan an ri chul a, tui pawh a kam ta duak mai a. Nghahrah chu an rawn perh ta sup sup a. Kapzava chu li-ah chuan lutin nghahrah tawngchen chu a zuk man a, intithei tak hian a thiante chu an ko va. Midang pawh chu lut ve nghalin hlim taka tui beng per chuai chuai chuan sangha chu an man ta hlawm a. An man sa chu vau kam changel hna an phah ah chuan an dah zel a. Tui a la tam deuh avang chuan duh angin man a la awl lo va, tui paihna chu an hai belh leh ta a. An duh tawk a kam tui an paih hnu chuan tui an paih chuan an rin aiin sangha chu a lo tam daih mai a. A lian zual deuh deuh chu manin an duh tawk ta a, a te ho deuh chu an man duh ta lo va. Nuam an ti tlang ngang aniang, mei kawng an sial tha bawk a, an lo hal lam pawh chu an ngaihsak zui lem lo va. An iptepuiah chuan an sangha man chu an han ak a, rin aiin an lo man tam a, iptepui ang hawk chuan an ak ta theuh va. Tum loh deuhin hlawhtling an inti tlang hle mai a, an lo hal pawh a lo rem duak tawh mai a. Mei kawng an sial tha bawk a, ram an ti kang lo chu an lawm hle mai. Haw pah chuan an lo hal te chu thlirin a lo kang tha hle mai a, mangkhawh tur pawh a tam dawn lo ve tiin hlim tak chuan an kalsan ta a. Tawnluai te lo chu an thleng a, an vahchap pawh chu a lo kang tha hle mai. Hrangkapa chuan ro chu a han rel a, Keiin Pi Vungi hmeithai lo hi Tawnluaia ka lo halpui ang a, nangnin in pathumin Kapzava lo lo han halpui ula, kan rei lo deuh vang a, rin aiin kan tlai ta deuh bawk nen, a han ti a. A thiante pawh chuan tha ti tlangin an kal nghal a, anni thian dun pawh chuan vahchap lam chu pan nghalin an dep kai ta nghal a. A him lai tur chin atang chuan an lo hal chu an thlir a, an lo hal chu an nghak ta a. A kang nasa dur dur hle mai a, mei alh te chu a sang tak takah chuan a inhlap chho zuai zuai mai bawk a. Hmuhnawm ti tak chuan an thlir a, a kang zo chu a ni thawkhat tawh a, a then lai a la alh teng teng tih loh thingbul mut khu vung vung bak chu hmuh tur a awm ta lo. An lo hal chu meivap chuan a var phung ringawt tawh mai a ni. A kang tha bawk a hlim tak chuan an thiante awmna lam chu an pan ta nghal a. Kapzava te lo hal pawh mei alh chu a lo la inzial tup tup mai a. A kanna hnu chu meivapin a var phung tawh a, a kang lo chu tlem te chauh hi a lo ni tawh a. An thiante an va pawh chuan Saihlira chuan Tawnluai Tawnluai, enge in lo hal chu a an a? a lo ti a. Tawnluaia chuan, Ka rin phak bakin a kang tha daih mai. Mahse i mang khawh tur thingbung tlem a zawng chu a hnutchhiah e, a han ti fiam zui a. Midang chu an lo nui ham ham a. Saihlira chuan, Ka mang khawh tur te chutia min han zuah chuan a lawmawm e, a lo ti awlsam ve mai bawk a. An han nghah leh deuh chuan lo pawh chu a kang zo ta a, a kang tha hle mai a, maupui hmun a ni bawk a, mangkhawh tur pawh awm ang lo chuan a kang fai tha viau a, khua pawh a tlai lam ta viau a. Rin loh takin sangha an man teuh bawk nen, a rimchhiat hlavin hlawhtling inti tak chung chuan haw zai chu an rel ta nghal a. Kawtchhuah an thlen chuan ni pawh a lo hniam tawh hle a, tlangah chuan a lo pil ruai tawh a. Kawtchhuahah pawh chawl khawmuang lo chuan khaw lam pan chuan an kal zui ta nghal a. Khua an luh chuan mahni in lam panin an haw ta sang sang a. Hrangkapa in a thlen chuan a pa chu khumah ke hlang thlain a lo thu a. Hrangkapan a hmuh chuan a lawm hle mai a. Ka pa, E khai, kha i va inti dam ve, thil ka rawn hawn chiah ania tih pah chuan a ipte pui chu a han nghat dawt a. Changel hnah chu chhuatah phahin an sangha man chu an chhung ruih mai a. Hrangcheva chuan chutianga sangha lian ngun tang chen thuau mai a rawn hawn teuh mai chu mak a ti hle a. Valte in va man hnem ve le, engtia in man nge maw ni le, a tui ngawt ang, zanriah ah chhum nghal ang u, a han ti a. Hrangkapa chuan, Ka pa, tui kan paih kang a, rin ai takin a lo tam a, a han ti a. A nu, Pi Sawihliri pawh thenawm ina kal zawk chu a rawn haw ve chiah a. Sangha a fapa in a lo hawn ruih mai chu hlim tak hian a han phul deuh hlut a, a lian ber chu zanriah atan a chhum ta nghal a, a then chu an rep dal bawk a, an thenawm te chu sem ve in an lo lawm hle hlawm a. Sangha te a hmin chuan a pa chu khumah chaw an pe a, zanriah chu an ei ta a. An ei pah chuan Sihpui Lalpa, Lalrengliana leh a khua leh tuite nak dip maia va hruai a ngaih tawh thu chu a nu leh pa bulah chuan an sawi a. A pa chu a lo dam lo bawk nen, mangkhawh tur tam lo mah se, thlam sak leh thlai chi thlak te a ngai zui mai dawn nen, kal loh mai a duh thu chu a han sawi a. A pa Hrangcheva chuan, E Valte, i kal ngei tur a ni. Min ngaihtuah lo la, hei, ka ngal tliak tih loh chu ka dam em hi. Kan Lalte innghahna i ni a, an mamawh che a nih hi. Mahni inngaih pawimawh hmasak ai chuan Midang ngaih pawimawh hmasak tur a ni ngai e. Mi rualin che ve hman lo mah la, buh leh balah malsawmna kan dawng em em ang, a han ti a. Hrangkapa chuan ngun takin an ngaihtuah a. A pa thu chu awih takin, Ka pa, a nih chuan ka kal leh pauh aniang chu, ka ngaihtuah ber che a, a han ti a. A pa chuan, E, ngaihtuah ngai ka ni hleinem, a han ti a. A nu chuan, Ni e Valte, a lo ti ve bawk a. Chaw te an ei kham chuan Hrangkapa chu Lal inah han kal a tum a. A pa chuan han kal rawh khai a ti a, a chhuak zui ve ta a. Lal in a thlen chuan luh a dil a. Lalpa chuan lo lut rawh a lo ti a. Hrangkapa hmel a hmuh chuan E khai, lo lut rawh nang i ni maw? Helamah hian lo thu rawh khai a han ti a. Hrangkapa chuan thuthmun te an rem fel a. Lalpa Sairenga chuan Kha vawiin chu sangha in lo hawn teuh va, zanriah pawh dul hmul khat phuarin kan ei alawm a han ti a. Hrangkapa chuan, Lalpa rin aiin a lo tam daih alawm mawle a han ti a. Saihlira pawh leng chhuak lovin inah a lo awm a. Hrangkap, in in lam lo len luh te ka tum a a han ti a. Hrangkapa chuan, Anih chu aw, kan chhuk rual mai dawn em ni ang a han ti a. Saihlira pawh chuan ni mai e a lo ti a. Hrangkapa chuan, Lalpa ka lo kal chhan chu naktip mai khi Lalpa Rengliana te khua rawn pem tur rawn pem tur kan hruai ni a ni tawh a, enge thu min chah duh te i ni em tih a lo kal ka ni e a han ti a. Lalpa Sairenga chuan, E a ni tak maw kha, Chah tur hran pa ka neih pawh ka hre lo va, i pa khutiang khu a ni a, kal thei pawh i va ni awm lo ve mawle te kan lo ti a. Nangmah ngei kal la chu kan duh viau chu a nia, i pa in hliampui a tuar leh bawk nen a han ti a. Hrangkapa chuan, Keimah lamah chuan harsatna a awm lo ve, Lalpa ka kal thei alawm a han ti a. Ka pa chu a tha chho ve zel ang a, ngaihtuah awm em a ni lovang chu. A ti a. Lalpa Sairenga chuan, Tute nge i kalpui ang aw? a han ti a. Hrangkapa chuan, Kan thian hoin kal mai ila, a rem chuan ka lo ti deuh a, a han ti a. Saihlira chuan, Lalpa Sairenga hnenah chuan, Ka pa, ka kal ve duh a nia, a lo ti a. Lalpa chuan, A ni teh tak e, va kal ve rawh khai, i thiante rual chuan a han ti a. Lalpa bawk chuan, In thian hova, in kal thei a nih ngat chuan a lawmawm ngawt ang chu, an tih zawm leh zat a. Saihlira pawh a pa in kal a rem tih chu a lawm hle mai a. Hrangkapa chuan, Lalpa kan in lamah chuan kan zuk chhuk ange, a han ti a. An in mang tha zawh chuan Saihlira nen chuan an in lam chu an pan ta nghal a. An in an thlen chuan an thiante pathum chu an lo awm reng tawh a. Vawiina an lo hal chanchin te, sangha an man dan te chu an lo sawi mek a. Hrangkapa chuan, E khai, thiante u, in lo leng ang tih pawh ka lo ring lo va, zan riak vevin kan chhuak leh dawn si a, leng i run te pawh inkai ka lo rin nen, a han ti a. Dengthuama chuan Kapzava chuan, U Zaluta, a hlau a, nuthlawi tawn i run a kai ngam tawh lo, a lo ti fiam a. An han nui dar dar a. Tawnluaia ta pek chuan Hrangkapa chu kawh pahin, I pa zawnna kan siam laia i vaihlo fun uai kha chu Zawlbuk a la sawiah ka khek, a han ti a. An nui ham ham a, eng eng emaw sawi a hlim taka an inkawm lai chuan haw pawh a lo hun ta reng a, Hrangkapa chu Zawlbuk kai lo tur chuan tiin an ṭinsan ta a. Hrangkapa chuan a nu bulah chuan, Naktuk hian zingah lo lamah ka kal dawn a nia, nang khawh tur tlem a awm a, thlai chi thlak tur te min lo siam sak la, a han ti a. A nu chuan, Aw le Valte, i hah chau chau teh em aw? I pa a dam chuan i hahdam ve leh mai ang, a han ti a. A tuk lama a ken tur te a tih fel hnu chuan mut zai chu an rel tlang ta a. Hrangkap pawh mut hmunah chuan Rengpui chuan a ngaihtuahna a luah hneh tawh hle mai a, a muhil thei lawk lo va, a let a let kual a. Hmuh hlan mawlh chu a nghakhlel tawh a, zan te a lo rei chuan a lo intal muhil ve ta hram a. Bungsawm parukna a tawp ta e. Min ngaihthlak sak tute, min like sak a, min subscribe tute zawng zawng in zavaia chungah lawmthu kan sawi a, ngaihthlak nuam vek ule.